Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin kum thar chibai kan buk leh vek che u. Kum 2023 min hruai thleng leh tu kan Lalpa Isua Krista chu fakin awm rawh se. Tukinah chuan hun harsat laia Pathian thatna a innghah dan tiin kumin bul kan ṭan ho leh dawn a ni. Lalpa chu a ṭha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang, Psalm number zana chang nga. Kristian chhungkua a sei lian i nih chuan naupan lai atangin he tawngtaina hi i chhan hnan tawh mai thei. Pathian chu a ropui a, Pathian chu a tha a, chaw ei tur min pek avangin lawmthu ka sawi e. Amen. He tawngtaina hi mawl te ni mah se Pathian nih phung kawng khatin a lantir a, chu chu Pathian thatna hi a ni. Pathian chu engtik lai pawhin a tha tih hi a dik chiah em? A dik em em a ni. Mahse mi tam tak chuan an rinna an lantir si lo va. Thil tam tak avangin Pathian thatna hi rin harsa an ti a. Natna i tuar lai te hian a ni lehzual a ni. Buaina i tawh phei chuan i theihnghilh hmin der thin. Rilru lama harsatna i tawh phei chuan mi zawng zawng chungah Pathian a tha a, nang chu kalkan niin i inhre thin. I thaw i pikna leh manganna a zual phei chuan i tan Pathian chu fel mah se, Pathian thatna chu hmu tlem leh zualin i inhre thin. Pathian thatna chu hrefiah rih lo mah la, engtin nge amah ah chuan i innghah thei ang? Pathian thu, Bible chuan a thatna te min hrilh nawn awn awn a. Psalm number zana chang nga chuan, Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang tiin a lo sawi a. I nuna Pathian thatna en tlat hi a pawimawh hle mai. Hun thim lai ber pawhin thlir dan dik a pe thei che a ni. Pathian thatna i theihnghilh tawh chuan thlir dan dik i hlo a, harsatna i hmachhawn chauh a hmuh tir thin che a ni. Pathian chuan i hun harsat lai ber pawhin inrintawkna nun neih tir che a duh a ni. A hmangaihna leh ngaihsakna hmuh tir che a duh a. He khawvelah hian danglamna i thlen tir theihna turin hun remchang leh midang hneh theihna pek che a duh a ni. Vanah i rochun tur chatuana amah nena chenna tur in pek che a duh bawk a ni. Chung chu tunge duh lovang? Tunge mamawh lovang? Chutichuan Pathian thatna chu engtin nge i tem ve thei ang? Bible thu i chhiar leh i ngaihthlak atangin i zir thei ang a. Amah chibai i bukin Pathian that zia chu i tem thei ang. Pathian chibai bukna lo chuan thil dangin a pui thei lovang che. Bible in Psalm number 34 chang kuaah chuan, Thil tha ber i duh chuan Pathian chibai buk la, chibai bukna chuan a thatna lantirna tur kawng zawng zawng a hawng a ni, tiin min hrilh a. Pathian thatna i temna kawng chu chibai bukna atangin a ni a. Pathian chu tunge a nih tih leh a thutiamte chu enge a nih tih i fakna leh lawmthu i sawina atangin a ni. Pathian thatna i rin leh i hriatthiamna atangin i hun tawnga zir zelin i thil thlir dan leh i nun a thlak danglam ang a, a ngai rengin i awm lovang. Ngaithlatu zawng zawng te, kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.